ole voina chuanin code care kan tia naute lai ti faidan kan lo tilang don ani huin hmunga naute hi nili a upa ani a kan naute code en lai ti fai tur hi naute hi an lo pian hianin an lai hi ti hian kan hreng thin ta ni chuan an bual thina mi tam takin naute kan bual thina an lai ti fai ti hul chiang kwang lawin kan tuam le rongot thina kha naute lai septic na chan som the ni a naute lai hi uluk em tur ni mo chuwang chuan tuna hianin kan lo ti fai do na naute in bual ta a chuan in bual zo khanin alo hu thina ni chu lai hi chung ril te om ve ni chu mo hi tian chuan a chung ril kha wan hulamo lapo hulina mo in thu photanga tui hu la cham bang kha chumi nuwa spirit in thu thin tur ani spirit thiang limin lapo thiang limin tiang khwan kan hru anga ni tinin naute lai hi code care hi ti thin tur ani a khan naute lai septic turte hil thalo le enge har sat na om tur sang laka khana veng thei ni hu in mu anga ni tina ti fai chuanin thiang hlim takin om thei thin don ni chu chuwang chuan naute lai hi in buala khan hul takin in ti anga spirit in shu hul le thin tur ni chu naute nei zong zong kha in lo thia anga naute lai himdam lo laka te po in fa te kha in veng thei don ni chu chuwang chuan in bualanga in bual zo a puan hul tha in hru photanga chumi hnuah chuanin alapua in spirit in das le ang in hruh le ang chu apoimo em ni ti hriat tur kha naute lai an kol dan tukwal ro hetian tikhan mo tikhan akwal chhuakin hruk thin tur na earbuds te po man the earbuds hian in roll anga earbuds nei tan po khatiang khan lo en kol thin ro naute lai kha ulle fel fai taka en kol thin tur fel ro nya khu